thumah chuanin Pu Chhuana Mualkhang nen kan han inbe leh thei dawn a, a lawmawm ka ti em em mai a. Thupui atan chuan nula thianghlim, nula thianghlim a fing leh a â te khami chungchang thu kha amah Pathian thu thlen dan te Pu Chhuana hian min rawn sawi sak dawn hi a ropui ka ti a. Tunah hianin amah a Pathianin a hriat tir te leh a vei zawng te khatiang khan min rawn puan chhuah sak dawn hi a ropui hle mai. Tunah hian tikhan hun kan kan pe nghal ange. Ve, hei a hmasain Zoram mipuite Lalpa Thlarau Thianghlimin min awmpui a, ropui ka ti khawp mai a. Chuan hei keimah Lalpan thusawi tur min rawn pe ve leh a, Nula Thianghlim Mo hmuak chungchangah khan sawmte zingah khan a ar leh a sing an awm chungchang hi keimah min rawn deng ve leh dawt dawt a, Lalpan mit sawi turin min rawn ti ve leh a. Chu chu phak ang tawkin rawn sawi ve leh kan tum a. Hei a hmasain Hei lehkha thiam te kan thiam lo vain zanin chu hei kan nu in min tawi awm thei hlauh mai a. Kan nu hian Bible te rawn chhiar in tawngtaina te min rawn neih sak dawn a, chu chu hun bu tan nan lo hmang a, mah pawn hei thup tawi te te pawh sawi tur a nei ve mai thei a. Hei zan inah Pathianin hun tha min pe leh a, a ropui hle mai a tei channel ah Lalpa thu puan chhuah lehna chance remchang tak mai te a lo awm leh a, thiam vang leh fel vang ni lovin Pathianin ropuina tur atan chauh hei a ropui ka ti a, kan pa hetiang anga Pathian thu phak ang tawk leh theih ang tawka puan chhuah ve theihna tura in channel te in lo hawng thin te hi a ropui ka ti a, Lalpa malsawmna tam tak in dawn ngei ka ring a, a lo sawi tawhna channel neitute zawng zawng hnenah lawmthu kan sawi a, amah mi thiam a nih lohna te an lo hre vek tawh ang a, amaherawh chu chumi nih rual chuan thiamna leh finna te Lalpan a en lova, mi mawl leh mifing a chhiar lo va, mi mawl leh mi â zawk te, bengvar an nih theihna tur te, finna an neih theihna tur te a pa nihna changtu a nihna lang chiang em em in ka hria a, zan inah hian a ropui thin khawp mai. Chuan a hmasain Pathian thu thianghlim chhiarna kan nei ang a, Kolossa, Kolossa khua mite hnena lehkhathawn. Kolossa bung hnih chang 16 atangin Chang 17 zo hian kan chhiar phawt ang e. Chutichuan, ei thu-ah emaw, in thu-ah emaw, kut ni thu-ah emaw, thla thar thu-ah emaw, chawlhni thu-ah emaw tuman sawisel che u suh se. Chung chu thil lo thleng tur te hlim a ni. A tak erawh chu Krista ta a ni. I thleng hi ni sela, thupuan chhuah. Johana hnena Isua Krista thupuan bung 22 chang 12 atang hian a tawp thleng chhiar leh ang lo ngaithla ang u. Ngai teh ka lo kal thuai dawn e, mitin an thil tih ang zela pek turin ka lawmman ka hnenah a awm a, kei Alpha leh Omega a bul leh a tawp, a hmasa ber leh a hnuhnung ber a bul leh a tawp ka ni. Nunna thing chungah chuan thu an neih theihna tur leh kawngka ah chuan khua a an luh theihna tura insufai te chu an eng a thawl e. Pawnah chuan uite, dawithiam te, inngaihching te, tualthat te, milem bia te, dawt ngaina leh dawt hmang apiang te chu an awm a. Kei Isua hian Kohhran ho pawl te tan heng thu hi in hnena hriattir turin ka vantirh ko chu ka rawn tir a ni. Davida bulpui leh a thlah arsi eng tak varparh chu ka ni, a ti a. Thlarau leh mo chuan lo kal rawh an ti a, a hria apiangin lo kal rawh ti rawh se, tuihal apiang lo kal rawh se, a duh apiangin nunna tui hi a thlawnin la rawh se. He lehkhabu Hrilh lawkna thu hria apiang ka hriattir e. Tu pawhin heng thu hi a belhchhah chuan he lehkhabu a hremna ziak te hi Pathianin a chungah a belhchhah ve ang. Tin, tu pawhin he hrilh lawkna lehkhabu thu a mi thu a lak bo chuan he lehkhabu a ziak nunna thing leh khaw thianghlima a chan chu Pathianin a la bo ve ang. Heng thu hriattirtu hian a ni ka fa lo kal thuai. Heng thu hriattirtu hian a ni ka lo kal thuai dawn e a ti a. Amen, lo kal ta che Lalpa Isu. Lalpa Isua khawngaihna chu mi thianghlimte hnenah awm rawh se. Amen. Pathian hnenah tawngtai ngai lo nei hmasa ang aw. Lalpa, kan Pathian khawngaihna leh zahngaihna khat i khawngaihna te, i zahngaihna te kan dawng thin a. Nitin zantin darkar tinin mitling lo leh fel lo kan nihna te min ngaihna thiamin i zahngaihna avang liau liauin zan in hun hruai thlenin kan awm leh a. Lalpa, mi chak lo chuan ka chak a ni ti rawh se tih ang khan Kan chak loh lai te, kan tlin loh leh fel loh lai ber pawhin kan chakna Pathian i nihzia i lantir leh avangin kan fak a che. Zaninah hun tha, hun lawmawm min pe leh a, nangmah mite i koh chhuah tur leh nangmah thu i hmuh fiah tir tur te mi tam tak he kan Zoramah hian an awm avangin thiam lo chung chung leh phak lo chung chungin mimawl kan nihna pawh Lalpa, nangmah zara mifing kan nih ve theihna tur atan te, Lalpa nangin min ngaihna thiamna zara zaninah hun tha min siam sak leh a, tling lo tak leh fel lo tak chungin hei kan pa pawhin nangmah thu te a puang chhuak leh dawn a, hengah te hian ka pa khawngaih takin nangin ropuina min chan sak la, he nangmah thu phak leh phak lo chunga Tling lo tak chunga a puan chhuah ve na thin channel neitu a tei ngei pawh i thlarau thianghlim a nangman i hrilhfiah a, nangmah a thu ropui zia leh thuk zia te Lalpa kan Pathian mimawl hriatna nei lo chuan khawvela hriatna leh thiamna zawngtu chuan a hmu thiam lo nangmah se nangmah thu avang zawk a finna neitu ten i thlaraua hriatna an neih chuan finna an thinlungah nangin i pe a Hriatthiamna thinlung an nei thin ang khan zaninah pawh hian he Zoram u leh nau mipui zawng zawng ten hriatthiamna thinlung an lo nei a, finna thinlunga an lo ngaihthlak theihna turin i thlarau thianghlim thara mal min sawmsak kan duh e. Hun tha leh hun dawm min petu i khawngaihna leh zahngaihna kan dawn ropui zia ngaihtuah chiang a, nangmah thu puangtuten an puan thin te, nangmah thu Phak ang tawk leh thiam tawk a sawitu ten a ni ze ram a ni emaw, a tak a ni emaw, mumang ram emaw, Lalpan an thinlunga a pek te emaw ina an rawn puan chhuah apiang te dotu ni lova a lo ni tak dah lo maw tia ngaihtuah chiang a, thinlung leh ti tak zet a ngaithlatu leh hriatfiah tuma zawngtu ni thei tur atan he Zoram mipui zawng zawng te leh he YouTube channel lo entu zawng zawng te hnenah Khawngaih takin i thlarauin thu min sawi sak ang che. I ropuina te, thil tih theihna te nangin puang chhuak leh la. He ka tlawm tak mai thinlung ngaihtuahna atanga chhuak ni ve si. Nimahse ka pa sawi chhuah thiam rual lova i thuthu khi puan chhuah lo nih theihna tur atan nangin khawngaih takin zaninah hian mal min sawm sak leh ang che. Ropuina leh chawimawina zawng zawng lalna leh thuneihna te nen a zavai a min chansak leh vek tur chein Min chhandamtu Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Amen. Aure Zanina Pathian thu chah tling lo tak chungin kan rawn tuang chhuak leh dawn a, Bible te kan rawn chhiar bakah khan sawi tur hi tam khawp mai a. Hei Zanina ka rilru a Pathian thu han sawi atana Lalpan min hriat tir a chu He Pathian thu sawi tur chi hrang hrang ten an rawn sawi ka ngaihthlak atang te hian keimah ah sawi tur a rawn piang ve zel a, chu chu zanin ah hian phak ang tawkin kan rawn sawi ve leh dawn a ni a. Hei chanchin tha Mathai ziak bung 25 ah hian Nula sawm teh khin thu kan hmu a ni va, thianghlim teh khin thu kan hmu a. Hei chu kan chhiar tawh lo nga sawi kan ti te that lo vangin leh tui lehkha chhiar kan thiam lo vangin ngaithlatute tan an inawm mai thei a, a kan sawi mai tur a ngai ta ila. Hei phone atangin Pathian thu ka lo ngaihthlak ah chuan an kohhran hming pawh sawi ta ila tunlai hian hei Seven Day leh UPC hi an rawn inbiak deuh bap bap thin a, ka lo ngaithla thin a, a ropui ka ti a, Pathian thu Zoram hian kan duh hle mai, kalsual kan hlau hle mai tih te ka rilru a awm a. Amaherawhchu Pathian thu kan rawn chhiar leh kan rawn sawi thinah thinah hian uluk lehzuala kan thurinbu Bible atanga kan enchian hi pawimawh khawp hian ka hria a. Tunah khan Kolossa bung hnih thu ka rawn ngaithla a, ka rawn chhiar a, kan nu han rawn chhiar a. Ei thu a maw, in thu a maw, chawlhni thu a maw, kutni thu a maw, thla thar thu a maw, tumah sawisel cheu suh se. Chung chu thil lo thleng tur te hlim a ni. A tak erawh chu Krista ta a ni, a ti ni a. Chuan Bible in ang lo tih ka rawn sawi thin ang khan a tak chu Krista a ni tih hi a lo awm ve bawk a. Marawh chu ziak dangte nen han ngaihtuah hian a tak chu Krista a ni tih ai chuan Krista ta a ni tih hi a dikin a rinawm a, ziak dangte nena an ngaihtuah hian. Chu chu kan sawi duhna chhan chu Sabbath kan hman te, kut ni kan hman thin te hi a tak lo awm tur entirna a ni a, a tak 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 a rawn thleng leh dawn a, chu chu vawiinnia Zoram mipuite hian a thil tia thiam chang tum a Sabbath ringawt mai sawi ringawt mai te pawh kan lo ti thin a, amaherawhchu Pathian thu hi uluk takin ngaihtuah chiang ta ila tha in ka hria a, a chhan chu Israel fate Aigupta bawi an tan a, tah chuan an rum a, an mang ang a, an mang ang em em a Aigupta ni ten an ti duh dah a. Chu chu Lalpa in a hruai chhuah dawn avangin i an sal tanna ata hruai chhuah duh avangin a bip thla khan hruai chhuah a nih dawn avangin kalhlen beram no talh turin ti a, kalhlen beram no kha amah Lal Mesia entirna a ni a. Chuan kalhlen beram no kha a thisen kha kawngka biang lehlam lehlamah leh kawngka chungah an tat a. Chuan beram no tahna lo zawng kha chu Aigupta mi te inah khan fatir thihna a thleng a ni tih kan hria a. Chuan beram no thisen tahna erawh kha chu thihna khan a kalh hlen a ni tih kan hria a. Chu chu kan ramah pawh hian vawinia Isua tlanna thisen ama thuthlung neitu leh tu lo kha Lalpan vawinia mi rawn zawm leh dawn si avangin Isua tlanna thisen ama chhinchhiahna neitu kan ni lo ang tih kha hlauhawm si avangin Tah chuan Abib ni 14 ni a beram no an talh hunah chiah chuan kan lal Messia kha khen bein a lo awm a, khawvel sual ata kan chhuah ve theihna turin tih ka rawn sawi tawh thin kha. Chu chu a tak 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 hi kan hmaah hian a la rawn thleng leh dawn a, thuhriltu chuan thil lo awm tawh kha lo awm tur a hi ni a, awm tur hi lo awm tawh kha a ni ti a. Chuan kan hma maiah hian kalhlen thihna A rawn thleng leh dawn a, chutia thihna laka ta Lal humhim ka nih thil tur chuan Lal Isua tlanna thisen, Lal Isua thu keimahni a Lalpan a mite chhinchhiahna hi hei a pawimawh dawn avangin chu chu kan rawn sawi duh a ni a. Chuan Paula hian a rawn tawngkam a tawngkam rawn hmang ka hriat chian a tha a, tuma'n sawisel che u suh se, chung chu thil lo thleng tur te hlim a ni a tih hian Thenkhat tam tak chuan a hnawlna a ni an ti a, mahse Mizo tawng atang chuan hei kan fate min an lo hau a, an thlavang kan hauhnaah chuan e tuman lo hau tawh cheu suh se kan ti thin. Chuvang chuan Paula hian i Pathian miten kut min lo hmang thin te, ei leh in thiang leh thiang lo an lo nei thin te, khatiang zawng zawng an lo sawisel thin a, ka tuman sawisel tawh cheu suh se tiin a va humhalh a ni tih hi Mizo tawng atang chuan a chiang a, chu chu kan hmahruaiah kan sawi leh duh phawt a. Chuan hetah thupuanah kan rawn chhiarah khan dawt hmang te, dawt ngaina te tia dawt hi eng nge Bible a awm lo inzirtirna hi dawt a ni tih hi chiang bauhin a hriat theih ta a. Chuan Chanchin Tha Mathaia ziak bung 25 nula thianghlim tehkhin thuah khan an thianghlim lawm khawp mai a, khawn var an king a, an chhi eng vek a kan hria a. Nimahsela a fing te erawh chuan an chhit lai te ral huna thun leh turin dang an pai a, a a erawh chuan an pai nachang an lo hre lo a ni tih kan hria. Chuan thufing kan en chuan thupek chu khawn var a ni a, dan chu eng a ni a ti bawk a ni. Vawiin niah hian Lalpa Sabbath ni thianghlim hmangtute zawng zawng zingah hian ka ingaihtuah chian a tha in ka hria a. Chuan Bible a kan chhui kan chhui hian hmeichhia tehkhin thu a rawn hmang reng reng kohhran tehkhinna a ni a. Paul a pawn a rawn sawi a, rinna a fahrin duh tak hnenah a khan a rawn sawi bawk a, chutiang ang hmeichhia chu hawisan rawh, chakna tinreng a hruai bo zir fo si thutak hre phak ngai lo te ni dawn si a, a ti a. Chuan hmeichhia sawi hian chutiang ang kohhran chu hawisan rawh tiin a niin a hria a, a hriat a. Chuan Jakob-a lehkha tawnah chuan, Uire nute u, khawvel thian ni hi Pathian hmelma a ni tih inhre loin mi tu pawh khawvel thian a insiam chuan Pathian hmelma a insiam a ni, a rawn ti bawk a. Chuan uire kohhran te u a rawn tihna ang tlukah hian kei chuan ka ngai a, Bible atang kan chhui hian. Chuan thenkhat chuan na kan lo ti leh an ti mai thei a, na ti lo hram hram ila, Lalpan kan Zoram hi hmangaih ve hmangaih si avangin boral lova chatuan nunna kan kal tlan theih theuh theihna turin Lalpan a mite kal tlangin vawimiah pawh thuthlung rawn au pawp pawp mai a, ha mahniah pawh awmtea khan Samlukhai tlangval khan Vanapa huangah khan ni 14 le 15 khan rawn au pawp pawp kha. Hetiang te hi kan ngaihtuah chian thain ka hria a, Lalpa hi a rawn hian a thuin rawm a rel tawh dawn si avangin kan ngaihtuah chian a tha khawp mai. Chuan thupuan bung 17 kan en a, nawhchi zuar kohhran a awm a, tui tam tak chunga nawhchi zuar kohhran a awm a. Chu chu Bible kan han en hian hetah thupuanah pawh hmeichhe laka intibawlhhlawh lo a tih hian he hmeichhia nawhchi zuar zirtirna laka ta intibawlhhlawh lo nula thianghlim ang an ni si a tia. Chuan nula thianghlim zingah hian a fing leh a kan awm tur thu chiang takin a rawn lang ta a. Chuan kan unau UPC te leh Seven Day inhliahna te kha ka lo ngaithla a, a ropui ka chhin khawp mai a. Amaherawhchu helaiah hian hei kan unau Seven Day te pawh Sabbath an cher ei leh in thiang thiang leh thiang lo chungchangah te pawh kan tluk lo, zuk leh hmawm chungchangah te pawh an thianghlim em em a, a ropui a. Mahse helaiah hian ngawm deuhin kan unau Seven Day te pawh an lo ngaithla ula kan duh chu Pathian thu hi uluk taka kan ngaihtuah thain ka hria a. Channel dangah pawh khan ka rawn sawi tawh thin a, kan lal Messia thih ni hi a thih kum hian Abib ni 14 ni hi a nilai ni a deng a, nilai ni a a thih hian Sabbath tlai taka thaw thaw leh ni thum leh zan thum a tling chiah tih hi kan ngaihtuah chian thain ka hria. An ni hian ka lo hre sual a nih loh chuan Sunday ah tho an ti vawm ti ve hi dan lehkhabu khawi lain an tlawh chhan liang aw ka ti a, a chhan chu ka rawn sawi tawh kha i Sunday hi Isua thawh leh ni lo reng em tih puia Pupuia channel ah ka rawn sawi tawh kha khatah pawh khan kan chhui chian thain ka hria a chuvang chuan Isaian tian a rawn ti rih a ka chawlh ni sera ka thuthlung pawm tlat mi chu ka tlang thianghlim a ka hruai ang a ti lova ka chawlh ni te ti e te ni chu chuan Paula khan chawlh ni thua maw ei leh in thua maw kut ni thua maw a rawn ti rih a chuan Sabbath hi an hmang a kut ni hi thuthlung hlui an ti leh rei si a kut a ngai tawh lo kut te hi chu a ngai an ti leh lova chuan Bible ah chuan te a ni reh reh chuan Mizo tawngah chuan te a nih chuan pakhat aia tam saina a ni tih kan hria a chuan ka chawlh ni te sera ka thuthlung pawm tlat mi chu ka tlang thianghlim a ka hruai ang a tih si avangin Lalpa tlang thianghlim Lalpan a mite tan rama buatsaih chang tum theuh kan nih si avangin te a lai takah hian kan hriat chian thain ka hria a chuan Sabbath serh te kut ni vang thla hmang te zingah hian engvangin nge a fing leh a kan awm dan tur hi kan ngaihtuah chian a tha chuan hei Sabbath serh ho hi kan inang lo em em khawp mai a ni e Thenkhat tan chuan Sunday ram atang chuan hriat thiam hi har khawp mai pawl chhuak inti theuh theuh pawh kan inang lo va. Tin hei Sabbath ser zingah pawh kohhran ang tak taka kal an awm a, Church of God Seventh Day te, United Church of God te, Church of God Israel te an awm a kohhran ang tak takin an kal a. Chulaiah chuan kan sawi duah duhna chhan chu Sabbath serh zingah hian a fing leh a kan awm theih dan tur kan rawn sawi dawn a ni a. Chuan thupuan bung 14 13 14 vel chungchangah hian Sabbath serh theuh theuh hi kan ngaihdan hian ang ta lo tawp mai a ni. Helai pawhin kan sawi deuh fawr fawr duh a. Thupuan bung 13 chang 11 ah hian tian a rawn sawi rih a. Tin, sakawlh dang lei atanga lo chhuak ka hmu a, beram no ki ang ki pahnih a nei a, dragon tawng angin a tawng a, a ti a. Chuan, lei atang lo chhuak hi enge? Beram no ki ang ki pahnih nei, sakawlh dang lei atanga lo chhuak a nih chu. Chuan, kan unau tam tak Sabbath serpuite hian Sakawlh chhinchhiahna te hi chu Sunday kan hmang lo va, Good Friday te, December ni 20 te panga te kan hmang loh hian sakawlh chhinchhiahna kan pu thei lo. A chhan chu kut a mawn chal a maw kan chhinchhiahna neih tir hlawm a tia chal chuan duhthlanna kut chuan kut hnathawh a tia dik thap mai ni. Mahse tui atanga sakawlh rawn chhuak in enge hun leh a rawn tih danglam a hi hun leh dan a rawn ti danglam tih chiang takin a hriat a. Isaia'n Zion ṭen dan thu lo chu Jerusalem te Lalpa thu lo thleng a tih kha Rom in a rawn sawm thu kan hmu a, Lalpa hun leh dan a rawn ti danglam ta chiah a nih kha, Daniel pawh ka rawn chhiar tawh thin kha. Daniel ah chuan chungnung bera kalin thu a sawi ang a, chungnung bera mi thianghlim te ti cha avang a ti a, Lalpa hun leh dan te rawn tih danglam tur thu Daniel hian a lo puang lawk a, Rom an rawn rian a, Lalpa hun leh dan a rawn tih danglam te pawh kan rawn sawi tawh thin kha. Chuvang chuan sakawlh chibai buk lova a ti lova, sakawlh leh a nih chuan leh nih chuan pakhat mai ni lo, sakawlh leh a lem a chhinchhiahna a hming number neitute pawh a rawn tih hian a hming number chu eng nge? A chhinchhiahna chu eng nge? Lei atanga sakawlh rawn chhuak hian eng nge? Sawrkhar a ni tih kei chu ka ka sawi tawp dawn a. A ni lo in ro tih ni pawn a nih loh dan te pawhin rawn sawi ve mai ang a. Chuvang chuan lei atanga sakawlh rawn chhuak vawinia kan sawrkhar rorelna zawng zawng te India sawrkhar rorelna zawng zawng hi chhui ta ila engvangin nge kan India sawrkhar hian ration card an rawn siam a Ngati nge chhungkhat nu hming an rawn dah tak ve? Bible kan en chuan Bible a rawn kalh nghal bawk a. Chuan hmeichhe dinhmun chawisang a tia Bible hi en vang vang ila hmeichhe din eh kha kan va ngai nep hrim hrim ni lovin hmeichhe hia hi Bible a kan en chuan fa nei avangin chhandangin awm tih chauh te ania amaherawhchu chu ka va ngai nep hrim hrim lova. Bible atanga kan chhui zel hi ngai a. Chuvang chuan mipa dinhmun a ropui tih reng nen kan India hmeichhe dinhmun hi rawn dah ah chawi sang zel mai lai te pawh hi kan ngaihtuah a tha in ka hria a. Chuan Paula khan engtin nge tih bumna tinreng nen, chhinchhiahna tinreng nen, dawt thil mak tinreng nen, Setana chakna nen a rawn thawk ang a ti a. Chuvang chuan vawiin ah hian kan rama thil lo thleng hi kan chhui chian a hun tawh khawp mai. Hei eh Sunday law tunah pawh America ramah hian an puang dawn hnai niin a hriat a, hei chanchin thar te pawh an rawn puang an rawn sawi pawm an rawn sawi dup dup tawh mai a. Marawh chu Bible ah hian Sunday law hi puan a ni lovang ka ti lova, Bible ah hian Sunday law a lo thleng dawn tih ka hmu lova. Ka hmuh ve chhun chu ka sawi tawh ang khan sakawlh hming emaw hming number emaw nei te chauh lo chuan tumah engmah an lei an hral theih loh nan a ti a, vawiini ah hian kan lei a kan hral theihna turin Aadhaar card kan nei a ngai a, kan lei Aadhaar card kan nei lo chuan kan leiin kan hral thei lo tan tih hi chiang ta vau mai a ni, hei keini te pawh ration engkim mai sorkar atanga tanpui nei kan nei thei lo. Chuvang chuan Bible hi ngaihtuah chiang ta ila sakawlh leh a lem a chhinchhiahna hming number duh neitute pawh Lalpan a hrem dawn si avangin vawiin ni ah hian Lalpa thu Sabbath ser zingah hian kan ngaihdan in ang lo em em mai a, Sabbath chiah duh kut ni duh leh si lo. Chuan Sabbath serh pawl chhuak zingah a bawlhhlawh vawksa te pawh ei insum chuang lo tam tak an awm le ni. Hei kan inang lo nuai mai a, chuvang chuan nula thianghlim sawm zingah pangan a a pangan sing thu hi kan ngaihtuah chian tha khawp tiin ka hria a. Chuan Bible kan enah khan thupuanah dawt hmangte dawt ngaina te rawn tia Bible a awm lo inzirtirna hrim hrim hi chu vawiini ah hian nawhchi zawr kohhran ni vangin Bible han en chuan a huap lo nula thianghlimah hian a huap lo tiin a niin a hriat a. Chuvang chuan Sabbath ser ho zawng zawng zingah hian eng angin nge Sabbath hi ka ser a, eng angin nge hun ka hmang? Hei Atei channel ah hian Pi Nutei nen khan an inkawm a, ropui ka ti khawp mai Pi Nutei ka ngaisang a, phone number te pawh hi ka duh khawp mai a, hei Atei pawh hian duh dan tak chuan Pi Nutei. Number te pawh hi rawn tar chhuak se tha ka ti a, remchang a la rawn tar chhuak turah te pawh ngai ta ila ropui ka ti a Pinutei hi. Ni e, Sabbath serh zingah hian hei kei pawh naupang lai tangin Sabbath te kan lo serh a, a tlin vang leh that vang ni miah loin elder te lo ni ve in hun kan hmang a. Ni mahse Sabbath kan serh hian Sabbath hi delete ve ngai ka la ti fo va kei pawn. A chhan chu dan anga Sabbath kan lo hmanna chin zawng zawng te keimah hian a chiang lutuk a. Krista nun nei suang si lo a dan anga kan lo hmanna zawng zawng ram hi vawinia hian keimah hian chuan a tla fai vek mai a ni. Chuan vawinia Sabbath serh tam tak hian dan ang hi kan kal leh tawh a, keimahnia tinungtu Krista thlarau nei chuang si loin amah Messiah chawl chuang si lo hian hetah Israel hote Hun laia Sabbath an hmang ang deuh chauh a hmang tawh hi kan tam tawh a ni. Amosa hun lai khan engtin nge tih Amosa kha rawn au lauh lauh mai a, chhun lai takah ni ka tlak pi rang tih khan a rawn au a, chu chu enge awmzia kan tih chuan Israel te khan Khawvel sum leh pai ringawt ngaihtuahin an buai a chawlhni te hi ral thuai thuai se a, kan chhangphut te kan hralh theihna turin chawlhni te hi ral thuai thuai se an ti a, khawvel sum leh pai ringawt an ngaihtuah a. Tah chuan chutianga sum leh pai ropuina hlir an ngaihtuah lai chuan Assuria sal an tang ta rup mai a, chu chu chhun lai taka ni tlak tir dan a ni a. Vawinia pawh hian Sabbath ser tam tak zingah hian Kohhran ram ang tak taka kal sum duh thawh hi na tawh lutuk a ni. Chuvang chuan Sabbath kan serh dan hi Krista hriatpui lo, Messiah keimahni a chawl chuang sil Sabbath hmang kan nih chuan nula thianghlim aa ziang kan tel dawn tih hi keimah nun a rawn chiang khawp mai a. Chuvang chuan tun hun mekah hian Lalpa mi kan nih chuan Paula'n a thu rawn sawi kan sawi tawh thinah khan tih tur ni vanga ti ni loin tih tur ni vakin chak chungin ti ro ti a. Lal Davida khan a dan thu chu chhuna zanin a ngaihtuah thin a ti a, Sabbath kan hmang hian dan ang awm tawh a hahthlak hi ka ti ve a ni Sabbath hmang zingah hian. Chuvang chuan Lalpa ni ti mualphotu kan ni dawn a, hun hmasa ah Lalpan engvangin nge Israel te kha hrem kan tih chuan a thuthlung a pekna te nia Mahse ti mualpho a an ui rehsan a Lalpan a hrem a nih kha. Chutiang chuan vawinia pawhin Lalpan Sabbath hmangtute zingah hian hrem mai kan tawk dawn a, a zingah kan tel thei. Chuvang chuan ka ingaihtuah chian a hun ta khawp mai tun hunah hian amaherawh chu he lampang Sunday ser te kha mark chhia kan va bel am nil miah lovin lehkha ziaktute leh nawhchi zuar ten vanram an luh khalh dawn chauh a tih vangin vawiin nia nawhchi zuar kan han tih hetah WCC zawm te nawhchi zuar kan va tih lam te hi thing sava serh tam tak hian thing lo mak kan va pe a. Vawiin nia hian chhinchhiahna chungchang a dar chungchangah pawh Sunday serh ram atang hian rawn harh nasa tawh, Sabbath te pawh an rawn hmu nasa tawh. Mahse thuthlung fa inti Sabbath serh te hi kan muhil der tlat a hahthlak a ti. Chuvang chuan muthil der hi kaih thawh theih lo, muhil tak tak erawh chuan kaih thawh theih. Chuvang chuan lo ngaithla tu ten uluk deuhin lo ngaithla ila, hei vawiin nia Lammualah khan hei an kal khawm a, a ropui ka ti khawp mai a, ka lo en a, ka lo hal ri ve vel a ni, nuam ropui khawp mai a, Lalpa hnena an tawngtaina zawng zawng te kha ropui ka ti a ni. Ngaihthlak a nuam ka ti a, khatiang anga la muala Pathian thu avanga kal khawm an tam kha ka la hre lem lo a, ropui ka ti khawp mai a. Chuvang chuan Lalpan kan ram in hmangaih em em avang hian a bo bang awm lo va, a ram a ram a min chhan chhuah hi duh a duh a. Chuan tunah pawh hian hetah kohhran hrang hrang te leh kan Zoram hruaitu, kan mla rual te, kan minister rual te pawh hian uluk deuhin lo ngaithla ila, lo ngaihtuah ta ila. Lalpan hnamte hnenah thu a pe a, Amosa bung thum kan en chuan, Nangni chaw hi khawvela ka hriat chhungkua in ni a ti a. Chuan Israel kan hnam hnam kan nihna te pawh puanin awm ul ul tawh a, Israel kan la ni duh lo tlat erawh chuan thu dang ni a chel a. Vawiinian a ram a ramin Israel hnam kan ni a, kan inhriat chhuah lo chuan thu dang ni se ka ti kha. Chuvang chuan Israel hnamte hnenah Lalpan thu a pe a, a dan leh thupek tung ding turin a ti a, mahse hun kal tawhah a hnam thlan ten an bawhchhiat avangin hrem ang khan vawiinniah pawhin Lalpa hnam thlan Israel ten Lalpa thuthlung kan bawhchhia a, Lalpa hnena kan kir leh a hun ta. Aw Israel, i lo kir chuan ka hnenah ngei lo kir rawh a tih vangin vawiinniah hian Lalpa hnena kan kir leh to chu a thuthlung a nih si avangin vawiinniah hian tam tak pawl tin ten kan inngaihtuah chian a tha in ka hria a. Chuan Sunday serh lampang kha i lo inthlahrung ange sawi tawh ang khan nawhchi zuar te lehkha ziaktu ten vanram an ruh khalh dawn chu a tih avangin vawiin ni ah hian thuthlung miten kan bawhchhiatna nasat em avangin Sabbath serh intlak lohna chhan te pawh ka ka dem miah lo chu belh tlak an awm lo ni. Amaherawhchu chu vawiin ni ah hian mihring belh chhan lovin Lalpa chiah belh chhan turin he Lalpa thuthlung dik hi rawn pawm bula. Vawiin ni ah hian thu awi hi ngaihtuah si avangin thlarau a tih nunna te kan la chang lem lo a nih pawhin kei chuan ka sawi tawh ang khan hun rei tak te Sabbath kan lo ser tawh a, thlarau a tih nunna chang loin kutni vang tha kan lo hmang Sabbath kan lo hmang tawh a. Mahse Lalpa hi tha khawp mai a thu ka awi ve na ah khan vawiin ni ah hian Lalpan min ti var zel a. Vawiin ni ah chuan Sabbath kan hman te, kutni kan hman te hi a nuamin a hlimawm em em a, kham awm tawh lo a ni. Chuvang chuan thu awina vang ringawt pawh hian vawiin ah hian Lalpan a ram a hnena kir turin min duh tawh si avangin Aw Israel lo kir chuan ka hnenah ngei lo kir rawh a tia. Isaia lehkhabu ka rawn sawi tawh thin ang khan in duh lo en hel chuan khandai ei zo ang tu chu tih si avang khan khandai a ei zo kan awm loh na turin tun hunah hian Lalpa lamah kir hi hun tawh tak meuh maiin ka hria a. Chuan thuthlung fate zingah khan kan sawr kan rawn sawi leh pawp pawp anga i inngaihtuah chiang ang u. Sabbath kan hman dan hi keimahnia kan kan Sabbath kan hman dan hi Lalpa lungawi reng ang em? Chuan kha tinute i rawn sawi kha dik ka ti a, kan han inkhawm a, kan inkhawm bakah thil mi kan va rel leh a, kan sumdawnna te dik lo takin thil kan ti leh kha kha Sabbath ser te awm dan tur a ni lo. Chuan Awmtea khan a thusawi a ropui em em baby ka kan hriat zual chu a thusawi kha ropui em em vek a, a ropui em em mai a kan zuk hriat tawngkam khat lek pakhat chu hei Israel ah kan chiang a, thuthlung kan hmu a, Mi ka huatna tur zawng zawng te hi Lalpan min paihsak vek a, mi ka haw thei tawh reng reng lo a tih hi ropui ka ti tawp mai ni. Chuvah chuan Pathian hnam thlan kan nia, Lalpa ni, Lalpa Thlarau Thianghlim min in min awmpui chuan thikna khana Israel reuhna kan nei te Pathian mite awm dan tur a ni lo tih chiang khawp mai. Chuvang chuan tun hmun mekah hian thuthlung fa intih Sabbath serh te hi i inngaihtuah chiang ang u. Tin, hei Sabbath serh zingah hian vawksa Sabbath tha mi ka ni, kei chu vawksa te pawh ka ei vek tih te hi kan awm mai mai thin a, hetiang te hi ngaihtuah chiang ang u. Bible zirtirna lo a ni. Sabbath tha mi a awm theih lo va, vawksa ei mi Sabbath zingin a awm theih loh. Chuvang chuan Pathian thui tunah chuan a thling bawk a kan sawi hun tawh. Lalpa kawng dik thlang leh inti si, Lalpa thuthlung a nihna anga pawm zawm kan nih loh chuan a thuthlung ti mualphotu kan ni dawn a, Lalpan min dim dawn lo, min hrem ngei ngei dawn, hun kal tawh a chiang vek. Chuvang chuan chawlhni kan hmanah hian dan angin kan inkhawm mai nge? Hei keimah nunah chuan engmah ni lo mai la, tha bik lem lo mai la, hei kan chhungkua pawh ka ti thin a. Kan inkhawm lai dar kar khat leh tan ve emaw kan inkhawm chhung chauh hi paih daih ro. A chhan chu kan inkhawm loh hun hi hun awl a tam lutuk a. Dar kar khat leh tan ve kan inkhawm laia Pathian bia nia kan hriat hi kan ram kal sualna a ni kei chu ka ti tawp mai ni. A chhan chu Setana hian hun awl vawiin ah hian hun awl Setana tan hian kan pe hnem lutuk a ni. Chuvang chuan hei Pu Rorelliana khan hmanah a sawi ka hre tawh a, a va sawi mai mai a pawi lo turah ngai ta ila i a thusawi ka hriat a ni a, press pastor nen an in kawm dan chungchang a rawn sawi a, pastor pa khan e hei Pu Rorellian i kal sual chiang e mai E, tawngtai a ngai tawh lo, Bible ngai tawh lo te i ti mai mai a, hei kan Bible ah chuan bang lo tawngtai turin min zirtir a, i tawngtai ngai tawh lo tiin i zirtir mai a, i kal sual chiang lutuk e, Pastor khan a ti a. Pu Rorelliana chuan, Ni e, i ti dik khawp mai, ni e, kan Bible hian bang lo a tawngtai turin min hrilh a, in tawngtai in bang leh thin a, ti a ti ka ni. Chuvang chuan thenkhat a tih angin inkhawm te bansan chu a ti a, chuan an hla phuah khan Pu Rorel te hla phuah khan tawngtai reng nunah zawk an awm i Kristian an pumkhat kan ni ti a ni. Chu chu vawiin a sak ni tawh lovin hriat ni tawh lovin nih chhuahpui a hun tawh. Chu chu Lalpan hun hmasa Israel te khan Kuni vangthla an hmang a, Sabbath te pawh an chhe uluk em em a, sawma pakhat te pawh an pe tha em em, party te nen ram an pe. Mahse, thinlung entu Pathian kan Lal Messiah rawn vang an tling lo. Chuvah chuan vawiin ni ah hian thinlung lampang entu Pathian hmaah hian eng ang nge Sabbath hi ka hman? Lalpa inkhawmpui thianghlim a mite tana lo ruat kan hman danah hian eng angin nge kan hman? Dan ang ringawtin nge kan hman? Takna awm si lovin kan ti nih chuan Lalpa thin kan ti rim dawn lutuk. I ngaihtuah chiang ila, tun hun mek hun a bawr tawh si a, Lalpan kan ram ah a mi turte tun hun a rawn ko chhuak mek tawh si a, chuan indo pawh hi hun tawh lo. He tuna ka rawn sawi te pawh khan in Kohhran ram va do ang te chuan ka lang khawp mai. Marawh chu Bible atang hian Bible zirtirna thu hi a pawimawh tawh em avangin mimal tumah ka va do lo chu a. Tin, in hre lo pawh ka ti lova, marawh chu Bible zirtirna atanga kan chhui kan chhui hian nula thianghlim sawm zingah panga an a a panga an fin thu hi uluk deuhin lo ngaihtuah ila, engvangin nge ngate Sabbath ser zingah thupuan bung 13 14 chungchang pawh hi kan sawi dan a inang loh sawi tawh ang khan te a nih chuan pakhat ai tam sawina a nih kha. Chuan thuthlung fate inti theuh theuh te zingah hian Sabbath ser zingah hian uluk deuhin inngaihtuah ta ila, nula thianghlim a fing zingah nge ka tel dawn a zingah vawiin a thlarau thianghlim kan chan kan khawnvar tui te lo kang tan mek a. Vawiini ah hian Isaia chuan engtin nge tih? Ka mite chuan thlaler ram roah pawh tui hna an insiam thin a ti a. Vawiini ah hian tui hna insiam thei khawpin Sabbath hi ka hmang em? Kan lo ser em? A dan angin ka lo hmang mai ni lo maw? A dan in ka inkhawk ve mai ni lo maw? I inngaihtuah chiang ang u. Lalpan thinlung a hmu chiang, a hre chiang lutuk. Vawiini ah pawh hian duhthawh kan Then tun hma chuan Sabbath kan ser tir chuan pastor upa te pawh kan nei ve maw tunah chuan Sabbath ser zingah pawh pastor nei tamah te kan in el mai mai tawh. Hetiang te pawh i fuh ber ang em? I inngaihtuah chiang ila pawisa kan duh thawh chhan pawh i eng nge? Pastor nei tam kan duh vang mai mai ni lo maw? Rawh nei rawngbawl na ram reng reng vawiin hian in a nung tak tak tawh lovin kei chuan ka hria. Chu chu rawh nei rawngbawl te kha ka va insiuhna lam a ni lo. Rawfa beram pu ten beram te tan chaw than pe lo a ti a. Chuvang chuan rawfa beram pu te hian vawiin ah hian chaw tha i mi ten in mi te in pe em? Kan member te kan pe em? Hei kan inngaihtuah chian a tha khawp mai. Chuvang chuan tirhkoh te rawngbawl dan zawng zawng kan en chuan tirhkoh ten rawng an bawl lai khan hlawh an nei lo. Amaherawh chu lawmman erawh chu naupui ve thin a ni ang. Hlawh ka tih angin a insiam ngai lo. Vawinia chuan Sabbath serh zingah hian Pastor kan tam tawh lutuk. Pastor hrim hrim kan insual vek a ti lo. Chuvang chuan inngaihtuah chiang a a zingah hian kan tel ange. Chuan kan thlarau thianghlim, thlarau thianghlim kan lo chan mek ah hian eng angin nge midangte tling lo mak va pek nan nge kan hman? He mahni kohhran chauh tlingah te kan inhmu em? Chuan beram te tan chawtha kan pe em? Ka ingaihtuah chian a hun kawh khawp mai. Hei thenkhat chuan Pathian thu kan han sawi te hian a Paul a do chuti ka ti he te kan inti thin a, amaherawh chu Lal kohhran hi kan do lo, Paul ram erawh chu vawiin a tlak tawh dawn si avangin Paul a tam tawh si a, hei Sazu pawh hi Paul a bel thin a, Paul a tam zawh pawh lo nei nui chuan Paul a tla dawn hnai kan ti thin a, Paul an tam tak tak hian chuan Paul a tla hnai thin. Vawiin a Paul a tam tawh em em avangin Paul hi tla tawh dawn si avangin chuan Lalpan a mite thuthlungin min ko khawm mek a, Chuan la inhre ngai lo te pawh rinna hmun khat, baptisma hmun khat a Lalpan min ko mek a, tah chuan kan rawn sawi tawh thin ang khan Adama rawn Evi, Pathianin Evi Adama hnena va hruai ang va hruai a, hei zet zawk ka ruak ru nei ka tisa ang pu a tih ang khan vawiin ni ah hian kohhran hrang hrang pawh ni ila Lalpa Thlarau Thianghlim chenchilna kan chang a, keimahnia mi fang va Pathianna ang chi zawng zawng a te hi vawinia chuan tla se a tha ka ti khawp mai. Ni zawng zawng hian Lalpa chawimawi theih amah chu khalai khan kan sawi kual leh lawk anga pi nute hi kha ropui ka ti a, ni chu Lalpa tan a hun kha a hmang char char a, a ropui ka ti khawp mai a. Amaherawh chu vawinia hian Lalpan mite a hruai dan te inang lo va. Thenkhat chu thu sawi tur ten min ruat rem lo va, thenkhat chu hetah va kal chhuak tur ten min ti rem lo va. Khatiang ho tan khan erawh chuan Sabbath nia erawh chuan Pathian ro inpawl khawm ve thin ila ka duh khawp mai. A chhan chu dawt hmang te, dawt ngaina te tih zir zingah khan tel lo a. Tel lo hram ila dawt chu enge Bible a awm lo a nih vang khan chuvah chuan dawt hmang te ni lova dawt ngaina te ni lova he Bible awm ngei Sabbath ni hian inpualkhawmna erawh chu nei thin ila tha ka ti khawp mai. Amaherawhchu Sabbath kha chhandamna a ni lova chhandam tawk a nih vang zawk erawh chuan ama mite ka inpualkhawm nan hmang thei hram ila ka duh khawp mai a. Chuvang chuan hei Kan ramah Lalpan ama mite min koh chhuahna mekah hian Lalpa hi a zah ngaihna hawimiah hian a kin mai ang tih hlauhawm tawh si a, hun thu an ngaihtuah pawn hei hun thu pawh ka rawn sawi tawh thin kha, hun a hmawr tawh si a, hei tunah indo te, indo thu tam te kan hre ta zel bawk si a, hetiang hma ngei hian Lalpan a mite tana awm dan tur mel hriat te, Lalpa chawlhni kan hman dan te, Lalpa tana kan inpek dan zawng zawng te mahni inngaihtuah chiang ila, hetiang indo thu thang te zir hiangah te hian hlau leh khur mai nge kan nih? Hetiang a nih chuan kan rinah hian Kan rin a lawng tuk hi him lo a ni tih hi chiang ta ila, hetiang zawng zawng harsatna lo awm tur te hi Lalpan lo sawi vek a, nal mesen lo sawi lawk vek a ni a, hetiang lo thleng turah hian nghak ve lo taka lo thlir thei tura kan inbuatsaih a, Lalpa hun bi engkim mai hi tunah chuan dan ang a ti tawh lova, Lama Lal Mesia thlarau nena kan hmang a, Sabbath serh zingah hian a bik takin ka sawi ka rawn sawi tawh thin ang hian tunah pawh ka rawn sawi nawn rih ang. A a zingah nge kan tel dawn, a fin zingah kan khawn var thit lai te hi lo ral a tui thun belh tur kan nei em? Kan pa em khar kawngkhar nan tur zingah hian kan tel ang tih hlauhawm khawpin ka hria a. Chuvang chuan he nula thianghlim sawm hi Sabbath serhte zingah hian a fing leh a kan awm dawn a ni tih kei chu ka hmuh dan avangin chu chu kan rawn puang chhuak a ni a. Hei ang lo rei leh tawh a ngaithla tu tan ninawmah kal leh thei a. Amaherawhchu kan thu rawn sawi tak zawng zawng te kha Ngaithla liam mai lovin Bible atang hian lo ni thei reng em tia kan lo fiah tlang a, Lalpa thutak chu vawiinah helsan tawh lo va, nun nem tak thinlung thianghlim kan lo nei a, kan thinlung lung anga sak te tih tih nei mah lo awm a, chhandamna kawng Lalpa kawng chanchin te hlim leh lawm taka kan zawm a, kan lo pawm tlang theuh theihna turin thiam ang tawk kan sawi te kan zat tan Lalpa'n a tharin mal min sawm rawh se. Amen. E ropui lutuk Sabbath chungchang te hra kan han ngaithla leh a, chuan i Lalpana let tam takin malsawm che sila, thu tha tak mai i rawn sawi hi a ngaihnawm ka ti a, chuan a lehpekah pawh Lalpan thu thar a pek che kha min rawn sawi sak leh dawn nia aw. Sorry, ni e Lalpa thu thu a dai a maw khi mi chu sawi tawh khan mi mawl kan nia, keimahni a thu thleng a ni lo chuan an sawi tlat te hi har thin chiang aw. Ni e a thlen thar ve leh Pathian ropui nan i rawn sawi leh dawn nia.